Tawngtai ang u. Chungnung ber min hmangaihtu, i aw min hriattir leh a, mi tling lo te ni mah ila, Lalpa nangin tlingah min ngai a, i rawngbâwl min phalsak avangin lawmthu kan sawi e. Zainah mi heti zat zawng inkhawm tura i lo hruai khawm avangin ka lawm em em a, Ngaithlatu leh lo thlirtu te pawh YouTube lo thlirtu te pawh ina kan Bible chang chi leh kan thusawi tur te Lalpa an lo hlawkpui leh theih nan khawngaih takin mal min sawm sak leng che tiin i khawngaih malsawm thil tih theihna kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Hei ni zan kan tawngtaina hlawhtling in ka hria a, zain chu inkhawm pawh tlemin kan puk deuh a, chhuah han inring deuh fa fa te pawh kan awmin ka hria a, kan inring sual thin deuh in ka hria a, engpawh ni sela kan lo chhuak lo maw, kan chhuak emaw Lalpa remruat dana kan ngaihthiam zel hi a pawimawh hlein ka hria. Nurse ho hi lo tel an tum a, amaherawh chu inkhawm an chak ve hle a, amaherawh chu Admit thar kan doctor te admit tur an lo awm avangin an lo kal thei lo a ni tih kha kan report kan pe lawk a ni e. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange Hebrai bung 13 chang riatna kan chhiar ange. Isua Krista Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangin a awm fovang. Zirtirna tinreng leh zirtirna mak tak leh len bovin len bovin awm suh u, in thinlung hi a tha si, in thinlung hi khawngaihna khawngaihna a tih nghia awm chu a tha si a. Pathian chu kan chhir tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin Isua chu pangngai awm fo ang. Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo vang tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei ka rilru ka ngaihtuahna vawiin chu kal ding hle mai a, ka lawm em em mai a, chaw kan ei a, ka luak tawh dawn lo nih hi ka ti a, kan luak leh hrep mai a, vawiina ka thil ei dik loh eng nge niang aw tiin ka inchhui char char a. Chhui tur te kha chu awm ting tang a, mahse kha chu pawi tham lo turah khan ngai ngawt a. Ei tam luat te pawh i lo tha lo a, ei tlem luat te pawh i lo tha lem lo a, a tawk chi a tha a ni. Tin, Lal Isua Krista hi niminah nen, vawiinah nen a tia, hmanah mitdel tidamtu kha nangmah tidamtu che a ni. Hmana mithi kaithotu kha nangmah chhandamtu che a ni. A la pangai reng a ni. Lal Isua hla tak awmah te kan ngai thin. Kan biak phak loah te kan ngai thin. Mahse kan biak phak a ni. Lehkhabu pakhat ka chhiarah chuan tian a inti a, Lithuk lam panin i len te chu deng rawh a ti. Awmzia chuan Lalpa man chhan tur enge keimah awm? Enge ka man tur leh tia kan zawna kan den ve hun em em in ka hria. Zainah hian ramhuai te an man hlelh em em mai a, a tam thiang ber mi tih buai, mi hlau thla bara min siam hi a tum thin a ni. Tum khat chu tawngtaina kan nei a, chuta kan tawngtai lai chuan ramhuai tih buai a ni. Chu chu a nu leh pa a a chhungte pawh an buai a, a ngatinge Kohhran upa te in tawngtai tir lo em ni ka ti. An nu chuan Udawngte kan in tawngtai tir fo asin, engatinge kan pai that theih reng reng loh ka hre lo a ni a ti. An mangang em em mai a, niminah nen vawiinah nen tih ka thinlung an a lang lian em em mai a, hmana ramhuai hnawt chhuaktu Pathian chu ka Pathian a ni alawm le tiin ka insang phek ta a. Tah chuan helai hmunah ngei hian tuna ka tripod hunna in ka din tir a, kan tawngtai ta a. A ban hi lo phar du mai a, a hnuah chuan a tlu ta tawp mai a. A lo sawi dan chuan min lo tawngtai min lo khawih khan keimah hian eng ang hi a lo bial lut ang hi awm a ni a ti a. Engtia hriat ka ka hria ni, keimah hian ka hre thei ni a ti a. Tah chuan a tuk ventilation hi an thlir a, tah hian an tlan chhuak a a ti a. Nang mai that tur che in min ti a ti leh pawp mai a, tuin nge ka ti hmeichhe pali a ni a ti. Mahse Udawngte kan khawih fuh thei lo che vantirhkoh hian an veng vek che a ti ni. Vantirhkoh ven tla ka ka lo awm ve teh a, ka fel famkim lohna chu a tam ang, mihring ka ni turu perfect thei lo. A ngil hawl thla kha ka ni bik lo a, rilru han nat chang te, han man an chang te, han lungngai chang te awm thin mahse niminah nen vawiinah nen Pathian a danglam lo ni tih keimin a chiang em em mai ni. Chuvang chuan zirtirna dik lo te tuna a thleng nem em em mai a. Hei YouTube ah pawh ka hmu fo mai a, hremhmun a kan kan kang reng dawn leh kan boral dawn tih zirtirna dik lo deuh deuh te pawh hi i a awm fo a ni. Kei pawh hian ka ngaihtuah ngaihthut hei chu Bible ah an awm a min aw han tih tur tih ka hre ve fo a ni. Bible hria chu ka ni lo. Amah chu Zainah hian dam lo te kan ni a, Lalpain min ti dam thei lo nga i tih i beidawn chhung chu Pathian hi a che dawn reng reng lo a ni chu. Kan chiang ang tawh. Hei lungrang kan nau ten lo awm a. Lungrang rung kan bawl lai pawn mak deuh mai chu. Saitika an lo an lo zawn lut tawp mai ni. Mak em em mai chu. Ka thil tih theihna a ni lo tih ka hre chiang em em mai. Tah chuan kan speaker chuan va tawngtai rawh le ti ta. Kei kher hi min thlang zel a, midang te pawh i ti ve la ka ti. Min hnial lo khan kal rawh min ti. Speaker thu pek han hnial kha chu tih chi ni mang bawk si lo. Pulpit sir in ka va tawngtai te te a, tah chuan dam lo chu ka han tawngtai ta. A lo lam chhuak thei nghal chu dam in a chhuak a ni chu. A mak ka ti khawp mai. Chuvang chuan Pathian hi kan rin a, a tawngtai pui tu pawh kan rin a, a kan tawngtai pui an rin bawk chuan kan dam dawn a ni tih a chiang em em in ka hria. Hei kan naute pawh accident vang a ni a, i chanchin min lo hrilh hlim phei khan chuan serious viau khan an sawi a, khai aw ka ti a. Amah chu Pathian hian a te ka lo hlan ve che a, ka lo tawngtai pui che a ni. Zainah hian malsawmna tin reng min petu chu Pathian a ni tih kan hre reng a, ani tun kum chuang hian i thi dawn nge i dam dawn tih i pawh hre miah lo ni. Tun kum chuan harsatna kan chhungkaw in kan tawk nasa em em a, Christmas hma lawkin ka pate fapa boral a, a ka a kar kar khat em pawh a liam hmain ka ni fapa boral leh a, mahni lawkah ka ni fapa bawk a boral leh a, chutiang chuan kan chhungkua kawi eng nge chheh velah hian thihna inthlai a zar nasa em em mai a, enga tinge enga tinge tiin ka inzawt a nih chu, Lalpa pawhin kan sawi ta em ni te ka ti thin. Zainain ka hriat duh chu chu hei hi a ni, ni tha lo te lo thlen hma leh Lawmna reng reng ka nei lo i tih hun a thlen hma hin Pathian beisei rawh. Lir te nghing nghing nga tin i zanah pawh khan lir kha nghing a ni, in lo hriam mawi hnuai ho kha mutui hlawm bawk a in hre leh pek lo ang. Ni zan khan lir a nghing ni na lo te in. Chu Bible chuan hun na hnuah chuan lir te nghing anga indo thu thang te in hria anga tia Pathian ngaihsak lohna lamah te kan tlan a, maw kan phone te kan Pathian ngawih ngawih tawh mai ni. Ka ren a awm loh chuan ka phone battery thi dawn min lo charge sak teh. Hmanah Serkawnah pawh khan current kan nei lo reng a. Serkawna kan thian te min be vak duh lo min be vak ngai lo te pawh a phone charge an dawngte hi plug a ruak em an lo ti deh deh. Min mamawh khan chuan khatiang kha a ni. Chuvang chuan mihringah kan inmamawh ang chian nang leh keiin Pathian hi kan va mamawh em tiraw? Mamawh lo kan inhriat tak hi kan mamawh na a ni. Ka tawngtai tam tawk i tih na taka i tawngtai tam tawk lo a ni. Vekhat chu Pathian hi ka zawng nasa khawp a, biakin hian kan tawngtai a ni. Lalpa ka ding anga i awm a nih tak zet chuan min khawih ang che ka ti. Kan dil kan tawngtai ban kan ka thut ka ka thu tawp mai ni nem thut ang mai hian. Ta chuan ka la ring lel fo. Lalpa i awm a nih chuan min khawih leh rawh ka ti chu tiang bawk chuan ka awm leh. Lalpa a vei thum na min khawih leh rawh ka ti chu tiang bawk chuan ka awm leh. Ka ding ngil thei lo reng reng. Mak tak maiin. Chuan chuan Lalpa nen kan leng dun tan a ni. Ta chuan ka chet chhiatna pawh ka thu awi loh ra nia. Football kan khel dawn a, inkhel ve suh, inkhel ve suh an tia, ka ni pawn a ti reng. A rukin ka tlan chhuak leh de de ka va inkhel leh kher kha ka tlu ta. Ka tluk atang khan tian ka nerve a tha lo chho a, tian hetah ka ka spinal cord atang ka nerve mi kha a lo nek a, chutanga kal thei lo a tia che thei lo tan hi ka ni. Thu awi ni la chuan inkhel lo ni la. Ka dam ang. Mahse a lo tha ka ti. Pathian ka lo hnaih theihna turin leh nangni nen te pawh kan inhria tru. Hei Mawitei nen pawh hian dam lo lo ni le chuan ka piang ve tih pawh hre lo nga, a piang ve tih pawh ka hre bawk lo nga. Mahse kan natna kan man thiam poh leh kan tan chakna ni thin a ni tru. Dam lo ka awmpui a, doctor te ringawt a damna kan base kha mahni lawkah nimin lawkah pawh kan pi chu dam in beisei em em in doctor thiamna te a rawn pan a mahse doctor thiamna in a chelh ding zo lo khawvel min chhuahsan leh ta mai ni. A tawp a kan beisei kan in ngah chu Pathian tho hi a ni. Doctor te chuan damna pawh min pe mahse damna kim dik tak thlarau damna tak tak chu Pathian chauh hian min pe thei a ni. Chuvangin a bul leh a tawp a ti. Maw? Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo ang a ti. Hmanah misual zakai tidamtu pawh kha Isua Krista kan Pathian tho khi a ni. Thlalera darul a khai kang khan han sawi uar deuh hlek ila Bible ah chuan a inziak chiah lo kan kan sawi uar deuh hlek anga. Darul a khai kan kha en apiang an dam thin a ni. A en duh lo fate kha chu an thi mai a, a en duh an chhungte an dam hram se an ti a, an an han kuai dak vel anga maw ka ngaihtuah ta nih chu an mit te pawh kha ti hian an tihsak mai thei ni. Khatia han melh hram kha chu an dam a nih chu. Chutiang chuan harsatna karah pawh ni se Lal Isua kan an en hram hram a, Lalpa lam kan thlir hram hramin kan tan damna a ni thin a ni. Kan chiang em? Kan naute kha kan hre chiang em aw? Zaina Lal Isua en loh chuan damna awm lo. Bialpa, bialnu pawh nei ula Isua a tel ve loh chuan in innei chuang lo ang. In nei mah ula in hlim chuang lo ang. Chhungte thu kan awi lo kan na nih chuan Pathian thu awi lo phei chu a pawi la tuk kan zirtirtu pain a sawi rawng vei khat chu new it et khi tah Hiroshima a bom an thlak tum khan indopui pahnihna khan eton bom ani kha kha nuclear pawn lo an puak a ti. An eng zuap a ti a, puak pawh a eng zuap khan chhe thei leh tui thei chu a chhe vek tawh a, a la puak lo a in tan dawn chu vang ni. A rap awm awm tawh. A puah hun kha ho phur awm awm tawh. Mahse tuna nuclear kan tih chu tuna atom bomb hi chu a kep ang lek a ni. Chutiang chu khawvel ralthuam a changkang khawvel dinhmun hlawmah a ding tulh tulh a nih chu. Bible ah kan chhiar chuan Euphrates lui a kang chat ang a tia chung pawh chu a kang chat a. Kha Euphrates lui kang chat ah khan kan hria in lo ngaithla reng ka hre lo a, thawm mak pui pui kha ri mak deuh kha lo chhuak a ni. Chu chu Bible kan en chuan Euphrates lui a thlarau sual pali chain a i phuar te chu phelh rawh a ti. Tunah chu thlarau chu a vak chhuak mek a, khawtin hmun tin ram tinah buaina an chawk chhuak ta a nih hi. Keini ringtuten eng nge kan tih ve tur kan tih chuan Lalpa beisei chiah a ni mai. Mizote pawh chu maw chhantu kan nei lo reng reng. Kan hlauh lai chin aw Pathian dang lal ber a ni maw kan ti dum dum a. Kan hrawk hian Pathian chu lalah kan dah, kan thinlung erawh chuan lalah kan duh leh chuang si lo a. Min ti dam tu a chiah kan duh ni. Tunah ten thil tih thei chu han nei le maw hei kan naute pawh hi kut lo chawr rawh khan ti anga lo chawr mai tur a nia. Hei kan naute pawh mawng na kha lo ram tawh rawh se pawh kan ti anga dam mai tur a nia. Mahse kei hian ti thei lo mai Lalpan a ti thei ni. Hei kan chian hi ngai em em in ka hria. Zaina Isua Krista lampang kan en a ngai ni chu. Mi pakhat chuan hmanah kan inbia. Isua hi thisen ka in cha ka ti. A rap thla ki ka ti khawp. A awm lo min ti. A awm chiang a ni ka ti ka in. Awm lo na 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 chu engte awm i rin ka ti. Thu pakhatah chuan professor leh zirlai an inhnial ta. Isua chu a thi lo e, God is dead a ti. Engkim mai Pathian a siamna nizanah ka hawi chho a thla lo eng rut mai a. Khawvawt ti chung chung khan puan ka atang han bih chho nih chu. Lalpa kha eng ropui tak i siam a, eng tu ropui tak i siam a. I thil tih theihna mai min en chhuak ve ang che tiin ka tawngtai a ni. Engtikah mah thla khi chuan kei chuan ka kal dawn lo, ka lawn dawn lo chiang lutuk. Thla chu sawi lo inchung pawh ka lawn thei lo nia. In hria mithiam te chuan maw thla te khian in hmun te an nei tawh nia aw, mi hausa mi billionaire kan tih chuan maw. Tunah khawvel a intlan sia sa urea an tih eng em ni ei e hei phone battery te pawh kan hman thin ang chi hi thla ah khian a tam mai an tia. Chung chu han la thla ta ila mihring insem ta ila mitin hi khawvel mipui zawng zawngin billionaire kan ni thei ang tih a ni. Chutiang khawpa thil lu Pathian a tah chu khawvel mithiam ten lak an tum a, an inchuh ta luai luai mai nei chu. Mahse Bible kan en chuan a rasia pawh hmun khuar mahse ka hnuk thla ang a, tui hnuaiah pawh awm hmun khuar mahse anmahni chuk tuin rul ka ruat tawh si a ti. Pathian hi tlanbo sanna tur reng reng hi a awm loh avang hian zaina keini lo inkhawm te leh YouTube a lo ngaithla te hian Nimina nen vawiinah nen kumkhua pawh pangngai awm fo tu Pathian chibai bu hi kan tih tur a ni. Amah fak leh chawlmawi kan tih tur a ni. In bial pa duh zawng te kha dil ru. In nupui duh zawng tur te kha dil ru. Hom kan nau te pawh kha e ka kut kei chu tha si lova min duh lo ang maw ti mai loin a kei chu ka hmai hlai ve lo biang sum pawh ka nei lo min duh ve lo ang ti loin in duh zawng kha Pathian hian an dil ru Lalpan a peng chu kei pawh ka dil pawp mai ni hmel duh zawng te kan sawi a maw an uluk khawp a kei phei chu biang sum hi nei deuh se te ka ti a an uluk khawp a dil uluk kharh kharh tak ka ni ka duh zawng a size thleng khan ka dil vek mai ni maw lian la tuk pawh kha tha lo a te la tuk pawh kha tha lo maw keimah fit nga leh inchi fit nga leh inchi inchi ruk leh tlem ka nia keimah hi mahni ka inteh ve maw ka san dan kha ka inteh anih chu inteh ve kha ngai sia a height zat kha ngai an ti i rih zawng nen height zat kha ngai an ti puan teh nei a inteh tak tak mai kha chu maw. Chutia ka inteh ang che chuan ka thlarau nun hi kan inteh fo ngai thin. Khawi dinhmunah ke awm a, eng dinhmunah nge ka awm a, eng chhungkua nge ka nih a, eng ramah nge ka awm a, Pathian ka rin hi eng chen nge ni tih keimahni kan infiah ngai thin tiro. Chuvang chuan Zainah hian umm female male surgical ah khan boss deuh kha in neiin ka hria a, in boss deuh kha a control ang chu khan Pathian kha in control tir ula ka duh nei chu maw. Zain in control na a pawimawh em em a ni. Hei Zain chu ropui ka ti khawp mai wheelchair nen te kan lo inkhawm rap rap a, eh keipawh wheelchair tho ka nia, petrol hmang pha lo engine tha chi maw. Zainah hian Kan thlen chin atangin zain atang hian hma sawnin Lalpa ram tan Lalpa tan ke pen zel turin thinlung leh tih tak zetin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai eng e. Chungnung ber, i thu te a famkim loin kan tir a famkim loin kan puang chhuak leh ta. A lo ngaithlatu lo thlirtu zawng zawng te tanah malsawm leh theih Lalpa mal min sawmsak la. Hei zaiah chuan ka rin ai tam inkhawm hi heti zat zawng min pe Lalpa kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Nangmah fang a chawimawi zel tun leh dam lo te chungah pawhin i mingin damna lo thleng se. A awmpuitute pawh thlarau thianghlimin Lalpa thuam chak ang che. Natna leh harsatna an tawh lohna turin khawngaih takin kan thinlungah lo lal ber la, keimahnia i ram chu rawn thlen tirin i temple chu Lalpa rawn huang ang che. Zai kan thu ngaihthlak tak te kha Lalpa kan nunah awmze nei taka thu a sawi theihna tura min tih nun sak turin hmangaih vanga min chhanamtu tho leh kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.